Lovely Runner episode 7 bultran na chuan imsoli chu basa chuan chuangin amuthuna sahlea sunje chu annung loka thu in imsoli muddu lutuk chu anui le suk suk zela an chukhun to apo imsoli chu ale muttui e mawangin sunje po chuan chuksan mai lovin angak le ria bas chu asten toplam a thlen to do na wangin imsoli chu sunje chuan kai tho atuma abeka lak fel chungin imsoli mu hil har thu chu man mo takin basa chang chuan a chukta deya sunje ero basa chuan abek la in ala chuk ve man lo thung ani imsoli chukna chu a mun shat ngai lo ani awangin a chi ru hle a waiting sheta basa nga lai chuan ro aron surbok nen anu in lamtir mai atum lai chuan taxi pakhat chu aron kal hlova chuan lu atum lai chuan chemte le shrivel a mu awangin a chi le deu awangin chuan lama anu in alam thei tur thu driver chu a shila driver chu a mela alung oi lo hleti a shat theya imsoli inrin lo lain an hnung lama tang chuan a beizui ngal bok ani sunje chu imsoli omna lam awa thlen chuan a mu mai to lo awangin a hoto ani aringa imsoli chu driver chuan akuta phuar betin sit nung lama chuan amutira aron har chwa chuan driver chu taxi a chuan alo to lova man mo takin sit hnuai chemte chu banin akut in phuar na chu azei chata taxi atang chuan atlan chuak ngal bok ani taxi driver chuan imsoli atlan chuak ti ashiatin man mo takin na zui ngala chutia taxi in imsoli lai chu rala tang chuan sunje kongkal chuan a hmua man mo takin imsoli lampan chuan atlan phei ngal bok lei an do na zone atlan thlen don lai chuan driver chuan a taxi speed chu ti sang thutin imsoli chu asuta dor maya luya chuan imsoli chu asut na te mawangin atla a sunje po chu chan turin azwang thlave ngal bok lui kam lama anin da fel nu chuan driver chu ron kalin imsoli chu tha tumin aron beizuya sunje chuan thei to palo dangin anin ti boy lai chuan police an ron thlenga driver po chu an man ngalani imsoli chu damdo ina shwai ani a ato swal to ni chu September ni khat sang ni pariat ani imsoli chuan sunje an ra sur hnuaya a ngak ti a sha treng awangin ato swal to ni ani don ti shereng ma se sunje ya ngai to ema wangin a chuak lui ta thowa an in kot akal pel fel nu chuan taxi chu ron lang ngalin driver po chuan imsoli mel chu alo le thei ngil hau lo tlan chha san tuma akal son lai chuan driver chuan imsoli chu man betin a taxi a chuan lui tira imsoli u naw pa chuan a u naw nu in charger a pek tu tlatlo awangin ama nge in an ina chuan avala a ma se a u naw nu chu a mu lo awang chuan mak ati hle a sunje po chu ron lut ve in imsoli naw hena chuan a u omna azota a u naw pa chuan imsoli che dan chu mak ati thule accident to do na wanga chuak theilawani thu a shilte chu sunje hena chuan asoya sunje chuan imsolin accident ato na mun amma a shwai to na chu amitha aron lang ngal bok ani imsoli chu taxi a chuan ron har chuakin ngai to na film taknen ahmalama accident ato to te chu athak danglam theiani ti sherengin film khur takin chet a chua amma a lo ti ang che in akut phwarna shui chu azei chat mol mola taxi ina le don ani ti asha ta wangin taxi chabi chu alangal bok ani sunje chuan zon ngei na mai ashat lo awangin police ne na chuan a report ta ringota ma se police te chuan sunje thu soi chu rin thu mai ani awangin an ngai saklem lo thung imsoli chuan ato swal to dan ashat lok fek to awangin atlan na kong chu athlaka ma se ama zui tu chuan motor dangin imsoli chu tha ngei tumin ale zui fana imsoli chu atlan chiat na lama achau to ema wangin kongpuya chuan zoi muangin atluta riai riaya sunje chuan imsoli chu hmuwatin a boy pui ngala vanei thlak takin ama zui tu chuan sut tuma atlan mek lain
kar pakhat chuan imsoli chu ron dangin amazon taka chuan adinga imsoli chu a him pha ta hlo ani a himani ti a shat vele chuan imsoli sana bun lai chu ron thim ngalin hun chu angaya ain herdang lam le a imsoli po alo chak em thin angin film shooting na alo telve a imsoli chu a accident to na a chuan har chuak le in ama wan tu sunjaya po chu a shato lova ni khwashelovin a om chunzom ngal bok ani a har le meu chuan Jason Dynasty lama chuan shooting nein an lo om meka imsoli chuan thil thlen dan chu a she thiam lo kher mai an shooting nei lai chu ati boy zo veka an director chuan imsoli chu a che dan awang chuan a hawa imsolin an director le khaken lai lak saka an enchian chuan kumsang ni somni pathum January ni khat alo ni der to a hun chu a in herdang lamani ti a shengal kumsang ni somni pathuma a om to awang chuan imsoli chu makti in amitui aluang zoi zoya an shooting na a tho pui pakhat chuan imsoli chu vabia in korlum te a hak thattira chupa chu imsoli chuan tunge ani ti a she chuak mai lo ma se a en wangwang nu chuan wheelchair a om laya na adila avapiak pa kha ani ti a she chuak zoka imsoli chuan a kena reng om to lo ani ti a shatin mak ati zwal hle a trap zoi bok ani man mo takin internet lama sunje chanchin chu a en ngala aladamani ti a shatin loma wangin abianga mitui alwang zoi zoya ma se a malama anlo intiam to na chu a she chuak ta zoka January ni khat sangni somni pathuma chuan hangang bridge until phumruk endun tura anin tiam ni kha ani ti a she chuak ngal chulam chu man mo takin apana Henry Varathen pheimeu chuan dar som pani le chan ve chu alo ri don to a sunjaya mu mai lo awangin high school an kallaya until phum na lam chu apan ngal ma se chulai mun chu engkim alo dang lam to si beidong takin sunje chena mun kota chuan ading renga chuti lai tak chuan sunje chuan karin aron tlan pela ma se anin mulo ve ani sunjayan a chen na in a thlen chuan a thian pa in hyak chu nuam ti takin bata pa chuan alo om dera sunje chu mi chim lim tak ani awangin a thian pa ne na bata pin man tom chu adu lo thu a shil bok meiche pakhat far kor lum ha sunje a chil tu chuan sunje ina chuan lu tumin a passport chu alo met miala sunjayan kongka an hon chuan atlan che ngal dei bok security chuan umzui ngalin sunje chuan police callin report asiam ngal bok ani sunje ina lu ruk tum tu le imsoli kor hak chu ain ang chia imsoli building ma loading reng chu atlan chiat na lama chuan su in athil ken lai chu athlova imsoli chuan charin a en lai tak chuan security chuan imsoli chu ron manin police station lama chuan a shwai ngal ta deya station a chuan imsoli chu sunje le damawanga alom mawangin amitui alwang zoi boka officer pakhat zo na po chu angai to alem chuang lo ani a che dan le om dan chu officer chuan mak ati hle a sunje ina lu ruk tum tu laka chuan a thin rim le ta hlau thung officer pakhat chuan sunje an case file atum lo thu an ron soi chuan imsoli chuan sunje ri ru thalu tuk chu a hwa jok thu soin chunu chuman nge turin a shil ta hlau thunga officer te chuan a che dana chuan a zo khialemo anti ani in hya ka chuan sunje hne na chuan an film chan tur an confirm vek to asut le thutawang chuan boina thu ashila sunje chuan an script zia chu chhiar turati in a chan peichi ani lo thu ashil zuibok an chian pa pakhat chuan imsoli chu police station a hmu awang chuan sunje hne na production company a thok ani thu ashila chu mai baka a script chu azi ani thu ashil bok sunje an movie in lan adu lo awangin lu ruk tuma in hya ka chuan amo pu bok ani imsolin room a thlen hnu chuan engkim mai chu alo dang lam vek to a sunje a chil ema wanga a thalak le poster zong tar chu engma alo om to lova
Sunjay sana ang anay kha asya chuak zuka azong ngala ma se kumsang ni somni pathuma chuan Sunjay alo a chil to reng lawani ti she chuakin khuma chuan amungal tadaya amu manga chuan mang thalo tak nein aron har chuak thuta api chuan imsoli mai chu alo chei saka a har chuak le chu alom ema wangin api chu akwa vonga an pahni chuan an hlim dun hlebok imsolin a pheikhok dana an hon chuan pheikhok sang tam tak a hmu chuan a hlim hle a pheikhok te chu bunin kenalo ang maya chu a hlim hle ani imsoli pi chu rilrulam kimchia to lo ani a atunu chuak tur chu thilmak tak tak a soipuya anu chuan lo ko sangin imsoli chu kar cha bi a peboka imsoli chuan high school a kallaya ama tha tumtu taxi driver chanchin chu anu azota anu chuan kumsom pali lai liam to thila soi chuak le chumak ati hle a zela atan to thu a shilbok imsoli kar cha bi chu pe in anin thla liam dun ta ani imsoli chuan kar ama pawalina nei ti le a khal thiam ti po a shelawa ma se an khal chia chu alo thiam ve hle a ana tho na mun chu thlengin a hlim hle bok chulai hmunawa thlen chuan an boss chuan a office a kaulut ngala a chan po police station lama Sunjay wanga an kawani ti a shat baka Sunjay chuan an film thar tura chuan a tel theilo tur thu a shat wanga ni an boss chuan Sunjay chu film thar tura chuan tel tira tumru hle a imsoli hna chuan Sunjay nen meeting a Sunjay chu lo min nge turin angen bok ani Sunjay mutura nga lai chuan imsoli chu azam hle a washroom lama akal chung chuan a thianu hian ju chuan alo kola ani chu naw nei turin hospital lam alo pan mek hi ani a nawa veitran tu awangin ompui turin imsoli chu aron ngen chiama imsoli chuan thilom dan chu a she thiam lo hle a thianu muturin akal don nge Sunjay muzo kangti in aril ru ein swal boy hle a thianu mutura kalna lama chuan Sunjay chu a pheikhok shui suin alo kun meka imsoli chu a man mo ema wangin a tlan na lama chuan Sunjay chu fountain an siama chuan anek thlata dai maya a man mo ema wangin Sunjay assistant hena chuan akar chu pe in akal san le taringot ani hianju in anaw ve na tilutuk chuan imsoli chu a tham de unok noka hianju le imsoli naw gema chu lo in nei to in fa po pahni lai an lo nei to a imsoli chuan Sunjay nen anin hmu na hun rem chang tak a bo pel awang chuan a uiril ru hle a Sunjay assistant chuan imsoli hna chuan message thonin Sunjay ati palawanga a thom thoman chu dollar sang sariza somriat la ya bila ekaw na ron thun ngal turin ati bok ani imsoli chuan rap thlakati in chutiang zat poisa anei mai lo awangin aril ru a ha hle a Sunjay assistant chu message thonin a korman zongzong a tawati ema wangin a tharman nilovin asuk na manjok choi ein huam thu a shila chu mai baka alaka changa poisa lak du ve shimshima pu in a fin fianan a thom no hak lai emo a thalak tal thon turin angen bok chu tiang zongzong a soina chu Sunjay zok chuan lo chiarin a reply vek boka assistant hna chuan zanga dom na mai nilovin imsoli laka chuan lawsuit file turin a shil bok ani imsoli hospital lama aledle nu chuan a unaw pa gema chuan Sunjay thalak an tar en pa in imsolin Sunjay hnol chu a ui thu a shila chu mai baka a fate patia tan a du thu shilin Sunjay chu bele ngei turin a cha bok imsoli chu in lama a ho pa in Sunjay nena an hun mandun thinte chungai to in alung aleng hle a chutiang bokin Sunjay po in imsoli nena an thalak dun na akol chu enin angai to ave reng bok ani imsoli chu police station lama chuan avoi ni na tan kau ni le in chuta chuan in rem siam na nei tu le Sunjay hnaya emo a in bula kal to lo turati na le kha chu pe in tiam turin anti a imsoli chuan Sunjay en thlatu ani lo thu soima se officer chuan a ina kalmei du tok lova fountain a anam thlak thu chu ashila imsoli chuan fountain a anek thlak pa chu
sunje ni ti asha chuak chia bok ani officer chuan imsoli hna chuan sunje concert nei turpo ati boy vek thu a shil bok imsoli chuan man mo takin internet lama chuan eclipse ho concert nei ni tur chu a en ngala a mun tur a shat fele chuan chulam chu apan ngal bok security hna chuan production team a telanga insoin sunje mu adu thu a shila ma se ticket a nei lo awangin lu an phal lo thung sunje assistant chu kolin sunje chanu anga insoin athil ti swala wang khan mai chana nge ngai dam dila du thu a shila ma se assistant chuan chutianga theilo thu in lo chang assistant chuan sunje hna chuan kalin ama en thatu chuan mai chana nge ngai dam dila du thu chu a shila sunje chuan thinrim ti tak mai in complain dang an thelu le mai tur thu chu shil turin a cha bok ani imsoli hna wa soile chuan imsoli chuan mai chana a mu theilo ani pon apang parkin lai le a ming in jana kar chu pe in sunje chuan a ming a sha chuan engkim a felvek tur thu a shil bok sunje assistant chuan nin mel tak mai in imsoli thil pek chu sunje in thak na roma chuan a kengluta ma se sunje chu alom to lo awangin chhuata chuan ada ta top zok ani sunje te zai lai chu imsoli chuan pona chuan thu in uluk takin alo ngai thla a imsoli ta na ala phwa asak chuan imsoli chuan uluk taka ngai thla in aril rupo a hne hle ani concert a zo chuan vura tla a konga din lai chuan mi pakhatin ron nekin a phone chu a thlowa chutiang chia chu imsolin wheelchair a omlai chuan a thleng to bok ani hanri varlam chu pan ngalin a ma ang bokin sunje chu aron kalle be sein ni hliap khum chung chuan alo ngak renga sunje concert zo restroom a omlai chuan chhuata pangpar khoilo om chuan amit ala hlea hemi zani sunje ya thi zan kha ani a chu mai ba ka a thi ma a ami hmuhnawm ber chu imsoli ani bok imsoli chuan chu tiang thil a thlen lo nan sunje chu ron kal lo se atiri ru hle boka ma se alo kal chu abe se ru ve tho bok ani aril ru ain swal na sa hle a chutia adin reng lai chuan a phone a chuan number shat lo atangin call adonga alak nu atong ri an shat chuan sunje ni ti a shangal wat bok a hnung lam an hoi chuan sunje loading reng chu a muthuta imsoli zok chuan panhnain ani hliap chu a zon ve bok sunje chuan anin hmu lo na a rei to thule engwanga chulai hmuna loading reng nge ani ti a zo chuan imsoli chuan ama alo nga thu in a changa sunje chuan coffee in dun a du le du lo thu a zota chutia anin biak lai tak chuan a assistant chuan a chante dang zong in after party a an nga reng thu aron shila imsoli chuan chumi zan chu sunje thi zan ani ti a shat reng awangin apum pel theinan kal lo turati in zan hun mandun puya asom taringota zan khwa a an pahni chawa omduna du thu a shilta ani